ole tungtum kan thon thungai thlak tur hi true story ani a aziak tu hi rin te I ani chuan amasa in kan channel te minla subscribe lawin omni chuang khongai takin minlo subscribe ve theu turin ka ngen masa chewa like le comment te milo pek sak ve don nia ngai thlang mal som dong zela kumsang ni somni pakhat October thla chonhulam aronin hera thil tlang branch te chuan kan branch mi ron tho turin ro manna an siama man mo taka biak in ka pan lain an lo thleng lol maya bia in ka thlen ve meu chuan thlenin turan lo siam fel diam to a kan mi khwal tur u siam te chu hruain kan in lam chu kan pan ve a in mel hria tirna te anei nuwa ti tur angang te ti felin cho kan eya in khom tur kan ni awang chuan kan man mo tlang hle mai in siam sok sokin u som te nen bok chuan in khom turin kan kal duna in khom kan tamin zai po anuam hle mai in khom ban nuwa thingpui te in fellowship na hun kan mang hauli a kabula hian tlangwal pathum hi lo thu in an za zum mel viau maya ki chuan lo be bor borin kan ming te kan in hril tona thla hawin nuam kan ti tlang hle chuta an jinga mi pakhat chuan ka phone number chu min ron dila thlalang in thon te ngai do na aron ti sapa engdang soi lovin ke po chuan ka lo pe ve maya fellowship bangin in lampana kan ho nu chuan kabula thu te bok khan lo kal le a kan ti a kan nuina saphian mutura kanin ram han zo nu chuan mu in ka phone kan en chuan mal som dong zela o lo safe la aron tile a ole ti in ka safe be me ya idu chuan ms in min kau theang aron tile ram nui sukin ole ms ti chuan ka reply ve le a kanin mang tha nu chuan ka chau ve deu wangin kamu hil ta ngala atu ka chuan dora momo lam tora ka kal chu ms a chuan min lo mu in kalokal ve ang chu ti in kabula chuan ron tlala ms a chuan voin chu in khom turing kalo so mangche milo kalsan su o ti in a thlen na ina chuan alu zuya ache dan chu mak ka ti hle mai mani in kalo nui le vur thin choi khama chuan in siamin ka thom no jinga ka nei that ve ber le moi ka ti ber chu ka ha a ka in pe fel nu chuan ms a chu aron lang zui ve zata aron chelo hle maya ngoi ringin kalo en be vungvunga kalila aron ti chuan ka phuzok nge heta tang nge hian ani ms a chu ka thinlung lo tu alo ni tak kan program nei ang kan mangzawin thotan ni alawin hera ms a ti chu an khulama holo ngai ta zinga chuan biak ina bok kal khom le in kan branch leader te chuan thana hun mangin tongtai na te ani zo nu chuan an bung ruwa te motora da in an kholam pan tur chuan anin buat saya ms a chuan kabula ron kalin kangai don hle mai che kalo bi thirang che o aron ti a ke chuan te reng mai ke pon kangai ngotang che ti pa in chi bain kanin thaliama anom lo chu a re ru mai hian ka hria ms a chu kangai veng rewa dar khat bela chuan mi rong kolin kan thleng toi o aron ti a ole in ba thleng ma ve I chawem kalo ti ngal sok soka chawlo ve kan in bual ve nge ti in phone call chu ati topa zana chuan in be chhun zom je in kan hlim dun hle a kar ni lai liam nu chuan zan kha chu thil hril tur che ka nei aron ti hlol mai ka thin phu chu alo rang em ringota a chan po ka hrilo zoite hiam sang ka du che aron ti ni chu ka hlimna kha ingsum ma in a lei theilowang aru kanui ver chung chuan ke pu in kalo ti wata ke chuan o ni min du thu I soi hun hi kalo ngak char sin ka ti a ms a chuan kawan lom tak em ati sapa kan hlim dun hle in be chun zom zelin min mu ma sak bera tanga min du thu min shila kumnga la in kanin upat leya ke aino pangjok zuna ka waita ani bere ma se la thu po in kumte chu number ma yalom ati khamo kanin ngai zona tangin kum khat chu alo liam ve ta der maya kanin ngai tunin in mule hlan mo chu kan ngai to berani hun pui lo in her chuakin kan mo nu te khwa pang khwa anti sanga bula chuan hun pui mang turin kan kala hun him om le nuam tak mangin anuam po ka ti viau aizon lama in lo tura kal ka do awangin ka hom ha bi ka na thiala chuan thil buai pui tur ka nei awangin ka thian pa ma mate na chuan ka wakala
benka kalin re lo te a ka ti fel ve thei mai a chuta ngai tua chuak thutin ka thiam pa bula chuan zana thil tlanga lengila tin ka soma ani po chuan nia nula ri mila ni mai lom alo ti ol sam e ta e he nang hi bial nu i nei chiang mai ka ti chuan nui vur vurin nation lo ve atia limdun em chung chuan in lam chu kan pan do na ka thian pa chung ti chuan min lo do tin min lo ngai sak le a in thla thung mia lo chuan ka om bor bora eme sa chu kolin zana an venga ka kal tur thu ka shila kalo hma kang che alo ti wata ole ti in kol chu ka ti top le ri a zana lo ni chuan khwa vo deu wangin ka kordum ken be chu ha in ma manen chuan kan chuak ta a motora zai play in kan zai puina sa hle eme sa te khwa chu hlat vak lo wangin kan thleng thuaya eme sa chuan min lo hmakin kanin mu theita chu kan hlim dun tak zet mama chuan lo in kom ula nula kan ri mange ti le kal chu arwal ngala eme sa chuan a chung te min mel sha tir tumin an ina min shwaya anu le pa te chuan min lo chi bain min be ngal bor bora baru matang chuan mi pakhat in buai zo ti hriat takin a ron zai chuak al ala min hmu ve le a zai lai chu top chatin a za hmel hle eme sa chuan ani hi ka urin zwala ni hi kan upa ber hi rawania maseni tu ser chibla ma na thokina omda ya tin an una chu pathum an ni thule mi pa ve ani thu a soita a chuta eme sanu chu lo tong chuakin ka fa te hi mi pa ve an nia wangin fanu hi ka ot theilu tuka kan fanu a lo tang mai te che a han ti chuan ka lai boxi zak boxi chuan zak boxi chu kanui ringota eme sa chuan nu imau nu turani hi o ati sapa kan vai chuan kan nui na sa hle I ho ma chu kan ina om mai la a han ti chuan a za thak ka ti eme sa chuan zak reng reng su ka omalom za tur om lo ania a han ti le chuan ke chuan zanin che o ka han ti ya eme sa chuan yes I thian pa kha kol la hringal van ro ati zom zata ka thian pa chu kol ngalin ka re ngal tur thu chu ka shila mama po chuan ole ani chuan ke po kan ho phi ve to ange nakto ka lo hruai ngai ngem ati chuan eme sa chuan ke man ka ron thla don chinia aron tia mama eme san mi lo thla mayang tuang de win pheila film khurla ti in ko chu ka ti top zui ve boka eme sa chung te nen chuan ti in kan hlim tlang hle maya zana chuan birthday cake eme sa ming chuan na nge chuan ron keng luta chuta ke chuan eme singe birthday ni ti min shilo present te po ka lo ken ve tur chenia ka ti chuan eme sa chuan present angai lo reng reng nangma ka bula I oma hei ba ka present thra ka ta na om lo ti in nui ver vera ka lo nui let ve mai boka cake chu zain min par lai chuan video in an lo cover sap sapa an chung le khatte lo kalan om nual bok alo kala piang ti hne na chuan in mel sha ti na chu min lo ni sak zung zunga eme sa chuan omi ti em ka beng bula chuan zoite in min ron zota tilove nangi oma engma shi omom lawania ti in ka changa dar som pakhatari meu chuan an horem ta diaka mudna te siamin eme sa chuan ka khuma mula ke chu thutlenga ka mu mayang atia mase ke chuan ai lo thutlenga chuan ka mu ve do ka tia ole ti pa chuan ka mudna tur chu min siam sak chun jom ngal zata ka mu thil thei mi alo wang chuan eme sa chu ka mu hil thelo ti chia chuan ka wathona asin rang hle chuta eme sa chu ron thawin ke po ka mu hil thelo aron tia kan pani chuan mei te chemin mei bula chuan kan thu du na ka kuta ron bon pa chuan hoto lo mai la ka ngai don che mai na ron tia ki chuan ki puin ka ngai ngotang che ma chi ai zol lama na tho tur kala neya ka zo vele kum khwa ikyang to turin inhe na kalo ki le don alom ka tia ole kalo nga ringang che ti in ka moya chuan mi ron fop zui zata ti chun zomin kan malam hun tur chi chukan soi do na hlim taka kan nom dun thei chung a relo bok nen kan tlai war ta thaka zinga chuan cho te ein kanin pe fel nu chuan ime sa chuan scooty la chuaka na thial lama kal tur chuan kanin buat sai ta a ime sa chung te chuan lojin le van ro o ti in min cha lom loma ole te reng mai ti in kanin bai bai a kan tlan chuak zui ve ta boka
na thia kan thlen chuan ma ma chuan thingpui te min lo luma kan han in ho le te a kan han in zo fel hnu chuan kan khulama ho turin sumo min chan puya sumo lo thlen hnu chuan ma ma le eme sa chuan ka bung ruat te da felin motora chuan ka lu zui ve boka in bye in kan in thaliam ta a kan khuwa kan thlen meu chuan tlailam dar li lo ri der to a in buai fa in eme sa chu ka kol ngala kan thleng tuang e o ka ngai lutuk che nia ka ti chuan eme sa chuan ke pon ka ngai lutuk che aron ti a ka chung ti nen chuan in biak tirin an hlim phiana enge mo kan soi hnu chuan nakina kan in bele don nia ti in kol chu kan ti to pa ka chung ti chuan a fel mel hle mai mak pa fel tak kan nei don ni in alang ti in min fiama kan nui haule dar dara January ni som panga aizol ka chuk hun alo thleng ta der maya ka hu phurin ka phur te chiam lo hle jingdar saria ka chuan tu motor chu lo thlengin aizol lampan chuan kan tlan ta a motor ru em chung le mong na zetin aizol po ka thleng ve ta housemate a omin mi panau pang pakhat school kal boy pui hi ka hna ber ani a ka omna te chung kwa po an felin min duat hle eme sanen po le in be chun zom zelin kan in ngai ton thin hle a zan khat kan in bia chu aizol ron phei tur thule city hospital a security na a tho tur thu min shila ke hi khatla om ka ni a kan in hnai do na wangin ka hlim hle atuk mai a chuan eme support chu ron phei ve ta a duty thinin a chaw ve thin khok mai hun lo kal le sheta ka birthday lo in her chuak ve le ta a ka pi te bula zana ka thian ti nen ka birthday kan lom tur thu shirin chuak ka dila ka pi te po chuan lo rem ti in zana chuan eme satena chuan ka kalta a ka thian te nguri didiki shati le rin hlui ti nen eme sa tho pui then khat ti nen ka birthday chu lomin hun limom tak le nuam tak kan mang hawa eme sa chuan riaw ve ngal mai la tia min lo somin ke chuan ka pi te shil phot lo chuan ka tia I pi te chu kol mai la lo ti ve le zel boka ka pi chu kolin ka ria ngal tur thu le zinga ka ho tur thu ka shila ka pi te chuan lo rem ti ve le mai bokin kol chu kan ti to pa kan thian te chuan min ho san ta hloma eme sanen chuan mu in holo ve chu kan chi swal ta a eme sa chu ka mai ema wangin poiti na ka nei lem lo tui taka mu in zan hun chu alo ral ve le mai boka zinga eme sa chuan min thla in ka ho ve ta a thakhat a han yam meu chuan ka um dana dik lo riau hian ka sheta a ka luak te chuakin meichia ten thatin thi nei thin chu a top thut maya eme sa chu shilin test turin min ti a ka han in test chuan ka lo rai reng mai eme sa chu shil vatin engtin nge kan ti ta kang tia ka zo chuan kan in nei don nia alo ti sam eta pa kan ni ve don ta ti na hlim phian I chung te shil la min ti chuan ka shil ngam lo thu le a chung te shil ma sa tur chuan ka ti a eme sa chuan ke po ka shil ngam lo e mai a ti a ole ngak deuh phot mai la kan ngam huna kan shil don nia ka puma por len ma in ka ti a eme sa po chuan ole e chak te nem ti in min ngai twa hle e chak em po ka nei shan lo ti in ka lo changa hun kal vele zelin zan khat chu ka pum aron na tawak maya bathroom alu tin ka thiron chuak tawak maya ka pum chuna ka ti hle bok kana ti zwal zelin ka pum chunga no te chu ka chan ta ka ri ru na lu tuk chu om dan thiam har ka ti tak zet zan lai ni to wangin eme sa ro ka shil nga shan lo atu ka chuan eme sa chu ka shil ta a ani po chu haril ru ana in shia thiam har ti ve hle a kanau te ka chan ta hnuwa chuan eme sa chuan a chung te chu engki ma shil ta veka eme sa nu chuan min ron bia in a thei tok chuan min hnem ve a ma se ke ro chuan ka ril ru na te ma wang chuan ka trap reng ringot mai ni chu ta ka ril ru tina zwal turin eme sa chuan in then na thu min ron shil ani chu kamamo ber lai min kal sana wang chuan ka nat na chu a zwal hle kan nat na te chu tuardam thei tur khopin ka chak tok lawani ma se indom kun mai lawa chak taka ko mangai ni ti sia in ka in ti har sham shama malam chu ka pan ve shet ta
ms ero ka thei hil ngai lo ni kha chu ms chuan mi rong kola ngai dam te min dilin ka hne na lo le ta du thu min hrila ka mangai ema wang chuan kei poin lo ngai damin pa ngai tak chuan kanin be chhun zum le ta a kan hlim dun le viau to ni kha chu ms anu chuan ms ane na an khua a jin turin min ti a ms chuan cholla in kan jin dun ta a an thei to pa min duatin min ngai saka nuam ka ti viau mai an khua chuan kar kha chung se chamin hun kan hmanga ms chol hun a zo chuan a zon lampanin kan kal le ta a kan na ve ve thokin hun le ni te haloin hera kanin zui le atangin kum khat zet alo liam le tareng mai zan khat chu ms chuan status a mi chedang aron hmanga tunge a tia ka va zo chuan chan na reng reng ka dong talo kalaka ta la tial tialin a to pa chuan a voi ni na tan kalsan kani le ta ka hmanga ya alaka karin na ka ngata ma se ani chuan in fiam nan mai mai min lo hmanga atan engma ti she ka nei lawa ma se ni chuan ka mai na le du sak ne te chu haiderin lengdam to na lungmin her san ta ni tlai ni tlatur hlim taka ka thlaliam thin angin kan hlim ni te ero ka thlaliam theilawa zana lo ni in chhor thlapui moi takin alo enga a en na bel cha turin rc10 an hual vel boka chhor thlapui le rc te moi taka an eng angin katan po ms chu eng moi takani sin ma se khovel in her danglam zel chuan ka hring nun thon thu po chu alo in her danglam ve zela tuna chuan kalo sang ta thengil ni ka nei ngai lawa min tina a min tra tir tu mani se ka thengil to ngai lo tur le kadam chunga ka hria reng to tur ani thung si